Chibai leh vek ule. Tun tum chu White House chanchin te, a vengtu Secret Service chanchin te, White House ah hian nuclear hmeh puahna a awm em tih te, nuclear football chungchang te kan sawi dawn a ni. White House ah hian nuclear button a awm tih hi mi tam tak rin dan a ni a. Nuclear button tih chu Mizo pa hriat thiam dan chuan nuclear bomb hmeh puahna tihna a ni ber ang chu. President dawhkana nuclear hmeh puahna awm anga ngaihna hi Mizo pa zingah chauh lo pawh hnam dang leh anmahni American ho ngei pawh hian a awm tak tak nia ring hi an tam hle a nih a rinawm a. A chhan chu President Trump hian a hun hmasa lam khan nuclear bomb hmeh puahna chungchang hi a awm ngei a ngaih theih tur leh a awm lo a ngaih theih turin chi hnihin a sawi chhuak a. Trump a sawi dan pakhat chu hetiang hi a ni. North Korea hruaitu Kim Kim Jong Un chuan nuclear bomb hmeh puahna hi englai pawha a dawhkana awm thu a sawi a. Khawngaihin Kim Jong Un hi lo hrilh ula, an nuclear bomb aia lian leh thawkna zawk hmeh puahna hi kei pawh, kei pawhin ka nei tih hi lo hrilh teh u, tiin January ni thum sanghnih 18 khan a tweet a. A sawi dan pakhat ve thung chu President Office-a eng hmehna mah hi thawk leh khata nuclear ti puak dur thei a awm lo, a ti thung a. Hetianga sawi chhan hi mi thenkhat ten President Office-ah nuclear hmeh puahna a awm nia an lo ring thin chu a awm loh zia a sawina a nih hmel khawp mai. Mizo pa ngaihdana electric kan on a kan off na anga hmeh zeuha puak dur tura ngai lovin nuclear ti puak tura thuneihna tawp neitu nih zia a sawina ah ngai ila a dik ber awm e. President dawhkan hi Resolute Desk an ti a. Hei ngawt pawh hi chanchin ngaihnawm deuh a awm a mahse chu lam chu kan sawi tum a ni lova. He dawhkanah hian thil hmehna sen, red button, chu a awm ngei a nih hmel a. Barack Obama hun laia official photographer atana a hman pakhat Pete Souza chuan he he hmehna sen thlalak hi IG ah a dah a. Thlalakah chuan hetiang hian a ziak a, Vanneihthlak takin hmehna sen chu indona tur hmanrua ni lovin mi pawimawh zawkin an hnuai hnathawkte an kohna hmanrua a ni zawk e tih a ziak a. India ram angah chuan ni ta se calling bell kan tih ang kha peon te leh officer tena an hnuai hnathawk te an va an room an koh luh dawn a an hmeh khep an hmeh rik cher cher ang chi kha tihna a ni deuh ber ang chu. Mi tam takin kan ngaih kan ngaihven vak loh tur pawimawh em em si erawh chu President kalna apianga tel ve zel briefcase hi a ni. President awmna atanga hla lo te ah mi pakhat briefcase khai hi kan hmu fo in ka ring. He briefcase hi nuclear football an ti a, thenkhat sawi dan chuan he briefcase chhungah hian nuclear bomb tih piahna tih pawhna tur thuruk leh chumi atana hman tur bik inbiak pawhna tur hmanrua bakah indona lian tham a thlen thula President bihrukna tur leihnawi puk bunker awmna te pawh briefcase chhungah hian a awm nia sawi a ni a. He briefcase hi nunna tha pathutiam ten an khai thin niin sawi a ni bawk. A rih zawng pawh kg 20 lai a ni. White House chhung chei dan, rawng hnawih leh furniture te, hun mawi leh banga tar chi te hi President te hian an ngainat zawngin an thlak thei a, an thlak deuh zel bawk a. President Jimmy Carter erawh kha chuan President hmasa te sul hnu tih danglam kha tul a ti ve lem lo a, tih danglam duh hran lo hi chu mi tlem te an ni. President tumahin an la tih danglam loh thil pathum erawh chu a awm a. Chungte chu an meichhemna thuk Marv bul var a siam hi sangkha zakua pakua a siam a ni a. Vawiin thleng hian a pangngai reng a la ni. Ceiling a Presidential seal hi tumahin an la ti danglam lo bawk. Hei bakah hian President dawhkana flag pahnih, US flag leh President flag an dah dan hi ti danglam an la awm lo bawk. President office dawhkanah hian President ding lamah US flag an dah a, a vei lamah President flag hi an dah thung a. Hetiang chiah hian he flag pahnih hi President car ah pawh an tar kawp zel a. Car ah pawh hian ding lamah US flag an tar a, vei lamah President President flag an tar thin a ni. White House chhungah hian pindan pakhat Situation Room an tih chu a awm a. He room hi President Kennedy hun laia an siam tawh kha a ni. He room hi tirah chuan conference room lian vak lo a ni ber a, tunah erawh chuan thil pawimawh bik an sawi ho na a nih avangin room chhungah hian min a zawng luh theih a ni lo a, President, Vice President leh National Security Adviser bakah US sawrkara mi pawimawh zual tlem te chauh an lut thei a ni. Situation room hi building tlak lampang zawk ground floor a awm a ni a. Inbiak pawhna hmanraw changkang leh tha ber bera thuam a nih bakah video conferencing te pawh tih theihna a ni a. He hmun atang hian khawvel khawi hmun pawh a thil thleng zawng zawng hi an hre thei tur a ngaih a ni. Film leh TV show tam taka US President leh mi pawimawh bik ten thil pawimawh an sawi ho lai kan hmuh thin hi Situation Room an tih chu a ni a. Film siamtute hian a tak thei ang ber turin an cheibawl thin a ni. White House-ah hian pindan 32 a awm a, bual in 35, kawngkhar 412, tukverh 47, meichhemna thuk 28 a awm bakah pindan hring, green room, pindan pawl, blue room, pindan sen, red room, tia an vuah te a awm a. Heng hming an vuah chhan hi pindan chhung rawng atana an rawng hman kha a hring, a sen leh a pawl a nih vang a ni. White House tuala Rose Garden an tih chu President-in press conference a neihna hmun a nih bakah eng eng emaw thil tihpui nikhua atana an hman a ni bawk a. A chang chuan press conference hi a building tlak lam zawka theatre room lian vak loah an nei thin bawk. White House hmunhma hi a zau tha viau a, football field 14 vel chu leng tur a ngaih a ni. White House-ah hian eisiamna hmun choka, Main kitchen an tih hi pakhat chauh a awm a, chutah chuan mi 40 hnathawk an awm thung a ni. Tukverh, White House tukverh te hi silai kah tlang theih loh an nih bakah thenkhat hi chu an hawng ngai lo a, pawn lam boruak thiang tukverh a lo lut aiin venhimna a pawimawh zawk tih vanga hawng ngai lo an ni. Hei hian venhimna an uluk zia a lantir awm e. Hetiang a nih vang hian White House chhungah hian boruak tih thianghlim hi an ngai pawimawh em em a. Englai pawh hian a khat tawkin i ti ang zawk a na. Boruak hi an ti thianghlim deuh reng a ni. An choka pui berah hian food tester an nei a, an hna ber chu an ei siam a thianghlim em, a hrisel em tih en dik a ni. An thil siam zawng zawng chu a al lutuk em, a thak lutuk em, a mawm lutuk em, a thur nge a thlum tih thlengin an en dik hmasa vek a. Ei leh in atan a him tawk a ni tih an finfiah hnuah ei turin an chhawp chhuak chauh thin. Food tester hi a bik taka training pek an ni a, President leh an mikhual te ei leh in tur te chu mihring huat theih chi emaw, pum ti nuam lo thei leh tur lam chi te awm em tih thlengin an en dik a, an tem chhin tum a awm a, khawl leh damdawi hmanga an en dik chang a awm bawk. Obama hun lai khan Republican hruaitute nen an inkawp tumin food tester te awm loh avangin Obama hi engmah ei loin a awm tawh tih thu a thang a. Republican Senator Susan Collins chuan keinin tui ti teka kaikuang, alu chips leh blueberry pie te kan ei laiin President Obama chuan chilput zawih zawihin min lo thlir a. Keini hi taster chu kan ni mai, tur a lo tel ta nih leh kan vain kan thi mai ang chu tiin a fiam zui niin a sawi bawk. Tak tak ni maw? Rose Garden-ah hian Kum 200 dawn chu Easter Sunday hmangin artui an lo sem tawh thin a. Kum 1930 ah phei kha chuan mi singa vel zet Easter Sunday hmang turin an pung khawm nghe nghe a ni. Kum 2011 atang khan an strict leh zual ta a, mi tam tak sawm khawm ang chi kha chu an ti ngai ta meuh lo. Vantlang tlawh phal chin pindan leh an tlang zarh phal chin te chu sawi lo ta ila. Vantlang hriata an puan zar hluai si loh thenkhatin an hriat ruk si chu Presidential Emergency Operational Centre, PEOC, an tih hi a ni. PEOC hi lei hnuai pindan, bunker, ti ila chiang mai awm e. PEOC hi a building chhuah lam zawk, East Wing, hnuaiah a awm niin an sawi a. He lei hnuai pindan hi nuclear bomb puak lakah pawh him tura ngaih a nih avangin electric leh boruak tih thianghlimna te pawh a hrang veka ruahman a ni a. He lei hnuai pindan hi engtiang chiah a thuk ah nge awm hriat ni lo mah se, lei hnuai fit sang khat laia thuk a nih thenkhatin an ring a. Hetiang an rin chhan chu US nuclear neih that ber hian lei hnuai fit sang khat vel thleng pawh a phin darh thei tur a ngaih a ni a. Hetiang chi hi Russia, China leh ram dang ten lo nei ve ta se, chu mi hmanga US an bei a nih pawh a him tur a nih chuan fit sang khat aia thuk a awm a ngaih a ngai tihna ah ngaiin thenkhat chuan fit sang khat aia thuk a awm an ti a, hei hi chu a theory hi a dik thei lo deuh em aw te chu ka ti mai mai a keimah ah hi chuan thenkhat erawh chuan fit 120 velah POC hi awmin an sawi thung a, hei hi chu a pawmawm thawkhat viau a ni. World Trade Center beih a nih lai khan he bunker ah hian Vice President Dick Cheney leh mi pawimawh zual thenkhat kha an tawm hman a, engchen nge He bunker ah hian an awm tih erawh chu hriat a ni lova, an himna tur atan mi pawimawh dang te nen World Trade Center ah erawh kha bei a nih tum khan an lo zuk lut hman tawh a ni. White House hnuaiah hian leiverh thui tak rik rum thil a chhuahna tur a awm bawk a, he tunnel hi feet 761 lai a sei a ni a. Thenkhat sawi dan chuan lei hnuai kawng hi building pahnih chhuah lam leh tlak lam building inkal pawhna a ni an tih laiin hmun khat mai lo deuhah lei hnuai kawng hi chu a awm deuh thluah tia sawi an awm bawk. White House hi uluk taka ven kulh ang maiin lang mah se mipui tlawh theih loh chu ni lo a, tlawh duh tan erawh chuan tlawh duh hma ni 21 velah dilna theh lu ngai a, US khua leh tuite chuan anmahni bialtu Congress member an MP a ni ve mai ang chu, chutiang kal tlanga dil chu ngai a, ram dang mi tan erawh chuan mahni embassy biak pawh hmasak tur a ni. White House ven hnathawktu Secret Service te hi kum 1965 a din kha an ni a, an din chhan ber chu chung hun laia US a pawisa lem tam lutuk do let tura din an ni a. Heng hun lai hian America ramah pawisa leng vel hmun thum aṭhina hmun khat zet chu pawisa lem a nih avangin sorkar mang anga Secret Service hian din ta kha a ni a. Kum 1901 a President William McKinley a thah a nih khan a chhui turin Secret Service te hi ruat an ni a. A hnu zelah pawh President venhim hna bakah President nupui fanau te leh Vice President leh White House venghimtu pawimawh ber an ni ta zel a ni. White House hi khawmual leh boruak thlengin chhun zan zawmin ven a ni a, uisa thiam leh silai kah thiam bik sniper te pawh a chung zawlah an awm bawk a. Inchunga sniper duty te hi US ram pumah pawh sniper tha leh rintlak an kah tum thelh mai mai lo tura ngaih chin an ni. Silai tha ber ber pek an ni bawk. Heng sniper te hi an thiamna thla khat thla tin test an ni thin a, iat sang khata hla a target kap fuh chat chat thei lo te chu lo chawl rih la, thla liai lo kal leh dawn nia tiin an thlah thin a, White House veng tlakah an ngai lo a ni. White House ven nan hian infrared camera leh zan thim hnuaiah pawh hmuh theihna tur thlalakna vuah ther fuk a nih bakah a chung zawn boruak hi eng emaw chen chu thlawhna thlawh phal a ni lo a, infrared camera hian hnim kara chepa leh thingbuk kara sava che hlek pawh a hmuh hmaih lo a ni. A hungna pal, White House hungna pal hi feet ruk leh a chanve chauh a ni thin a, mahse kum 2023 atang khan feet 13 ah an ti sang ta bawk a ni. Secret Service te indaih zia an sawina pakhatah chuan Secret Service agent pakhat i hmuh chuan i hmuh loah pahnih vel chu an awm turah ngai rawh an ti thin. Hei hian an rintlak zia a hlan a lantir hle a ni. President venna atana an hmanraw hman pakhat chu pressure pad an ti a. Secret Service te hian President hi office a a thut lai leh inleng pawimawh a neih lai chuan a bulah an awm reng thei bik lo a, office pawn lama an lo nghah a ngai thin. Chutiang hunah chuan pressure pad hi an hmang a, carpet anga chhuata dah mai chi a nih hmel. Chutiang hmanrua atang chuan office chhunga President chu a thu nge a ding tih te, a kal nge a chawl tih te an hre thei thin a ni. White House chhungah hian infiamna chi hrang hrang tennis court, basketball court bakah gym te, bowling khelhna leh swimming pool te pawh a awm a. Gym pah hian fitness professional leh trainer te an awm nghal bawk a ni. US President te hi President an nih tawh loh hnuah pawh venhimna an la pe zui zel a. Anmahni venhimna atan hian kum khatah dollar makta duaih khat an hmang thei a. An nupuite venhimna atan kum khatah dollar nuaih nga thleng hman phalsak an la ni bawk. Pension hlawh kan tih ang hian pe tha viau bawk. US mi nawlpui hian nikhatah darkar riat hna an thawkah ngai ta ila. Chutianga chhut chuan President hlui te hian darkar khatah dollar 200 an la hlawh phak hial a ni. India leh Burma atanga pem zo hnahthlak te zinga thiamna bik nei lem lo te hian darkar khata dollar 30 te an hlawh chuan hlawh tha tak niin an sawi a. Chutiang atanga teh chuan President hlui te hlawh chhiat leh that hi a hriatthiam theih deuh awm e. Thil mak ve deuh chu White House ah hian thawm danglam tak an hre thin nia sawi a awm a, thenkhat chuan a hrang tih an awm bawk. Abraham Lincoln a mutna thinah chuan mihring thla an hmu thin tia sawi an awm a. President James Madison-a nupui Dolly Madison chu Rose Garden-a a kal kual lai thla an hmu tih te, President John Adams nupui Abigail Adams pawh chhuah lam building-a a room pakhatah balbawm khai chungin a rawn inlar fo tih te pawh an sawi a. Finfiahna tak erawh chu a awm lo thung. Kristiante tan erawh chuan ramhuai leh thlahrang te hi hlauh tur an ni lo va. An awm ve anih pawhin lo awm ve vel mai mai sela, Isua hming kan lamin ramhuai ho an tlan tih hla kan sa thin a, keini ringtute tan chuan hlauh tur an ni lo a ni tih hi kan thuhmawr bawkna ni se. Lo dam tha zel ula, Lalpan malsawm leh theuh cheu rawh se.